when he August ni riat October ni riat ania hei di zan rei lama puram chana motor helaya hun thin chu ama in zandanga da reng thin ania gear hi lo in suit thei man chu o kan tia helai hian a da thina heta hian akal san to nuwa ngai tha dewa akal san to nuwa heta hian lo bek thla a ta hian helai side drain tuikhur hnarah hian ko takah hian ti hian a bek liama a in holh dan hi hei henglai vel hi lei lo phei chuanin mihring a tih mai chi pawh nin a hriat lo khawl pawh ni sela beh fe chu ngai dawnin a lang a zia lo khawp mai hei zandangah pawh dah reng thin ania engtin ma awm lo kha ni zan chu hei a gear a lo in suit nge mani kan tia helaiah hian ti hian hei hi khuar hei tui luan kawr ania tah hian ti hian hei hi ko ania ko at sir ton hi ko ania ti hian a in holh nget riau mai a lak chuah hi hupur awm tak ani tanglam hei kan han la leh deunga a khawtlang ang pawh kan bawr pui deuh hlek chungai dawn ni hi hmalam ania helai hi tuikhur hnar kan tuikhur tlan ber hnar tawh ania hei a bur vu mai a khilai khian mi hei hi mi huan ania keng lai ki kawh te bel khian alo dal ve deuh a lak chua hupur awm khawp mai tih dan kan ngaih tuah mek ani khawpui chhung ten ani lo hlawah khawpui chhung kawnga dah te phei chu ni se chuan a den hle dawn ani lirthei engemaw zat te ti che thei dawn a ti zawng kha ni leh phawt te se